vel lai rinpui te kha tui rawn chhuak kha hmel tha em em reuh mai a tai hle mai maw chu chu a hmangaih pawh kha hmangaih a ni a duh a ni a sawi thin a a sawi nuam tih ber kha a ni ringawt mai a ni ani pawhin min duh a nia tia. Chuan a hla phuah pawh a nam thin pawh kha a rilru khan a em mai a awm ta maw tho vang a. Mahse kei khan ka tih lai khan kan lo ril ang reng ka tih na chu naupang te ti lo khan nakin hun zel tur dawn hian a hla thu dang hi tha si a, helai lam hi chu tha lo mai aw ka tih pawh khan a thlak thei lo nam kha duh tlat mai a ni. Bawihte eng dang vang mah ni lo, ka tling zo lo a nia tih chin hi chu la tha a. Suih lungchhirin lo kir leh mah lei tan ka rem tawh lo tih hi chu thil danga thlak dan a awm ang ka ti a. Mahse thlak thei lo a ni. Aw rilru kha na em a. A theihna zawng zawng sawm khawm pawh khan a a hmin thei lo ti mai la aw an inneih theih lo kha a ni sia. Mawite kha a duh loh chinah chuan ti lo ve tak kha a nia. Ih a ngeitu tan chuan ngeiawm ve tak tur kha a ni reng a, chu chu ih Rinpui nu khan a ngaih theih loh lai ber pawh a nia. Khatia han chapo ve thar a lanna lai taka kha khatia zai thiam. Ti mai la, a lar hma pawha i lo zai ve thin a nihna te, matric te pawh tih that te, tin a tawng kha i a ngaina lo tu tan chuan chapo tawng han tih ang mai tur kha i a hmang fo va, mahse chapo vang a ni chuang lo, mi ten an hmang ve a ni mek ang kha chu a ngaithei lo tu tan chuan ngaithei lo, khatiang kha thil awm thei nia.